Awle hei tunah hian ih government Mizo high school ah ghost hunting kan nei mek a tunah hian class 12 section C eh a hlui zawk a nih hi hei class 9 F ah hei corridor phei nia tunah hian zan dar hnih leh a chanve vel a nia. Hei an sawi hranna room ah kan en chhin dawn ni. I va han ti hrang lo ve. Hei hetlai hi hrang hrang piece khawp mai. Hei hi tunah i awm tak tak a nih chuan thawm rawn nei rawh. Ehe ehe. Heuh heuh he saw tukverh saw tukverh saw en tel tukverh saw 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 tak takin a hei an fumigate a ni. Ghost hunting tih vel kha chu ti mai mai ni kha. Few ghost hunting. Few few mi ghost hunting. Hei hi MCS ho exam na tur an lo fumigate sak a ni.